Mizo Mix Tube channel hi ka ngaihluin ka ngaithla fo thin a. Ina kan awm ni nih chuan ka u Atei nen kan inchan chhawk a, a hmu hmasa zawk zawkin kan play a, kan ngaithla dun thin. A chang leh mahniin mittui tla pur chunga ngaihthlak pawh ka ngah mai. Miten an chanchin zia tang hian lawmna tur te, hriat chhuah thar leh inzirna tur ka lo nei zut zut thin a, ka hlawkpui thin hle a ni. Chutih rual chuan kei hi thu ziah nuam ti chi ka ni a, tun hma chuan story ziakin FB ah ka post ve nasa thin. Article tawi te te ziah te, kuat ang reng ziah vel mai mai te hi ka nuam tih zawng tak a ni. Chu ka thu ziah nuam tihna chu he channel hian a rawn kai tho leh chiang hle a. Chu bakah ka thian thenkhat min hre chiang zual ten i chanchin hi han ziak chhuak ve ta la, nuihpuitu leh ṭahpuitun tam awm mang e an ti ve fo thin a. Fiamthu ti tak deuha lehkhabu ziak tura min tih paw'n awm leh zeuh thin. Chungte vang chuan ti hian ka ngaihtuah ta a. Kum thum chhung ka dam lohna atanga Lalpan testimony min pek hi ziak ve ta ila, ngaithlatu tam tak te tan malsawmna nih ngei beiseina nen tawngtaina hlan thlap chungin ka han ziak ve ta rawih mai ni e. Tuna ka chanchin rawn ziah tur hi thalai inkhawm sharing-ah te vawi tam tak mittui nen ka lo sawi tawh thin a. Sharing-ah chuan a rei berah minute 15 vel bak sawi rem thin si lo. Kim chang takin sawi chak viau thin mai la, hunin min daih thin lo vangin tun tumah chuan chip chiar thei ang berin rawn ziah ka tum dawn a ni. Testimony lam hawi ni vang hian thil pawi thei engmah awm lova, Mihring hming leh khaw hming te engkim mai hi hming tak tak a ni dawn a ni. Kei hi Champhaia piang leh seilian ka ni a, Pathian zarah ka naupan lai atanga hrisel ve tak ka ni thin a, bawrhsawmna awmzia ka hre fiah ngai lo. Tlang hrileng satliah ka neih zeuh bak khum beta ka dam loh hi ka hre mang lo. Chutiang khawp chuan ka hrisel ve thin. Ka naupan lai atang tawh khan zirtirtu ni kha ka chak ber a ni a. Kan miss te smart taka an inchei ka hmuh khan an duhawmin an zawm ka ti a. Anmahni anga zirtirtu nih ve kha ka duhthusam lian ber a ni. School ah kan zirtirtu ten kan len huna kan nih tum min zawh te hian zirtirtu tiin ka chhang ziah thin. Tichuan lehkha chu zir chho ve zelin college ka kal ve ta a. Zirtirtu nih ka tum em avanga fifth semester ah pawh Education core kher ka ni. BA pawh first division ah ka pass ve nghe nghe. BA ka zawh hnu lawkah kum 2017 khan Baptist English School Zokhawthar thawk turin ka thiannu kan veng ami Kimtei nen kan chhuk a. Ka naupan lai tang tawh a nih ka chak ber thin zirtirtu ka ni ve tawh tur chu ka phur em em a. Chu bakah hlawh ka neih ve tawh dawn avang chuan ka phur zual hle a ni. Kimtei nen chuan in kan inluah ṭawm a, kan inluah chu chhawng thum a ni a, a chung berah inneitute chhung an cheng a, a lai chu Kimtei nen kan luh a, a hnuai ber chu U Faktei zirtirtu ve tho chuan a luah ve bawk. Zokhawtharah hian hmelhriat ka nei sa miah lo va, U Faktei chu ka hmelhriat hmasak ber a ni. Nula fel tak, nuih duh leh tawng duh em em mai a ni a. A bula kan awm chuan kan nui nasa thin. Zokhawthar chu boruak a lum bawk a, Champhai boruak nen chuan inthlau tak a ni. Champhai khawfawt atanga khawluma kan awm ta chu khawlum kha ka ngeih lo nge luna benvawn hi ka neih chho ta tlat mai a. Kar khat chhung vel chu tlai tin school ban rual vel hian ka lu chu na ta ziah mai a, hreawm thin tak a ni. In lama ka chhungte ka hrilh chuan min lo ngaihtuah em em a, an hmuh phak lo a la awm ngai lo ka ni bawk nen theihtawp chhuahin Pathian hnenah min tawngtai sak thin a. Tichuan kar khat hnu velah chuan Pathian zarah ka luna benvawn chu dam ta a, ni tam a liam hma chuan ka beng vei lam hi na leh ta tlat mai. Ka bekah hian a rawn vung chhuak a, na ve tak a ni. Hmai ka phih zawng a, ka bek ka khawn fuh chang te hian a na lutuk hi ka bek chu dawmin ka rum vawng vawng thin. Zanah te ka beng na vanga muthilh theih loh chang ka nei thin a, na chhawkna te eiin na chhawkna in min chhawk chhung chiah dam a, a na leh nghal zel a. School ah chuan na chhawkna ka pai a, nikhatah vui thum te ka ei tawp mai thin. Khang hun lai khan Zokhawtharah khan ENT doctor a awm lo nge ka hre chiah tawh lo. Miin doctor thiam tih an sawi kha ka pan a, damdawi min chawh te ka ei hnuah chuan Pathian zarah ka dam ve leh ta mai a. Thla khat vel dam taka ka awm chhoh ve mek lai chuan buaina dang ka nei leh ta. Khawsik thut thut ka hrat ta em em mai a, na chhawkna ka ei deuh reng mai ni. Chu mai ni lovin rit ka chawi te, ke ka kal hah chang te hian ka nak vei lam hi a na leh zawk zawk thin a, mak tak a ni. Kan school kawngah hian step thui zet mai hi a awm a, chuta kan chhoh lai te chuan ka nak chu na zawk thin a, ka nak dawm pahin ka au leh thawt thin. A nat dan kha ka sawi thiam chiah lo va, Ka feel dan ber chuan chemte hmawr zum tak hian min vit sawk sawk ta se, chutiang chu ang ka ti ber. Ka thawk zawng hian ka nak vei lamah hian min chhuntu awm ang hian min kalh zawk thin a. A na chhuah chuan ka khua sik nasa thin em vang chuan school kal thei lova ni hnih thum vel leave ka lak a lo tul ta zeuh zeuh a. Chutia school kal thei lova ina ka awm ni chuan ni khat chu chhung lamah kawngka ka kal a. School ban hun awm velah hian ka pum a rawn na ta vak mai a, ka mutna chhuatah chuan ka vial ta ngawih ngawih mai a, thlan fimin min bual a, a na lutuk kha sawi dan ka thiam lo zawk. Khatiang taka pumna kha ka la tuar ngai lo. Tawngthu chhe lovah ka thi dawn emaw ka ti hman a, ka mitthla ah in lama ka chhungte, ka nu leh pa leh ka unaute zawng zawng hmel rang takin a rawn lang zut zut. Ka mang ang lutuk chuan ka pum dawm pah chuan Lalpa min pui rawh ka ti a, ka mittui tla bawk. In hnuai lamah chuan U Faktei tuition pe thawm ka hria a, koh ka tum chuan ka aw chhuak tha thei lo. Ring taka au tur khan chakna ka nei lo a ni. Rei tak pumna avanga ka vial ngat ngat hnu chuan Kimtei school bang a lo haw ta a, Te, kawngka lo hawng rawh tiin kawngka rawn sawi dut dut a. Kawngka ka hawn vat lo vangin a mang ang tan tih a awkiah chuan ka hrethiam. Chutah zet chuan theihtawp chhuahin ka tho chhuak thei ta hram a. Kawngka ka hawn hnu chuan ka pum a na tih ka hrilh a. Ka awm danah ka serious tih hrethiam ni ngei tur a ni. A school bag pawh dah fel hman ta lo chuan rang takin damdawi dawr hnai berah pumna damdawi min leisak turin a tlan let leh vang vang a. Dawr neitu chuan Spasmolar mum hnih lo pe a, mum khat hi lo ei phawt rawh se an lo ti a. Damdawi ka ei hnu chuan minute rei lo te ah a dam leh ta a, minute nga vel bak a liam lo. Kimtei kha keimah vang khan a rilru hah thin ngawt ang. Kei lah buaipui ka ngai reng mai si a. Zanah te khusikin muhil thei lova awm chang ka ngah thin a. A changin ka hnungzang tluan mai hi a na ngut ngut a, ka dar hi na em em thin bawk. Chutianga ka na chhuah chuan ka thiannu Kimtei chuan min buaipui nghal vat vat thin a. Zanlaiah mut chhuak chung chungin ka hnungzang leh darna te min hmehsak thin. Keimah vang khan mut kham lovin a awm fo mai. Min buaipuina lamah khan a chau ve thin ngawtin ka ring. Mahse chuti chung chuan chau leh ning hmel a pu ngai miah lo. A muttui laia ka kaihthawh vat loh te khan min hau zawk thin. Min ngaihsak em vang a ni a, ka tan khan a inpum pek em em tawp mai ni. Khatih hun lai khan kan la naupang si. Hmeichhia pawh hmeichhia ngawih ngawih leh zual kan ni a. Khatia chhungte hmuh phak lo a in luah hrang ve ta chuan buaina leh rilru hahna neuh neuh kan nei ve thin a. Kan hun tawn hreawm lutuk avanga mittui tling piau chunga titi chang kan ngah mai. In lama kan chhungte ngaiin lunglen kha a na thei em em a. Chutiang hun harsa lo thlen pawh chuan Kimtei chu chi ai mai lovin hahdam hmel tak hian Te, Pathian hnenah tawngtai phawt ang aw tiin tawngtai rawt hmasa fo va. Kan pahnih chuan tlai tin school ban ve leh kan harsatna te Pathian hnenah thlenin kan tawngtai dun ve keuh keuh thin. Pathianin engkim a ching fel thei tih kha a chiang a, Pathian a ṭih zia leh Pathian a inngah tlatna khan min hne em em thin. Pathianin ṭhian ṭha tak, amah ring tlattu leh min ngaihsak em em tu min pek avang khan ka lawm thin asin. Chauh pawh sawi lovin school ban ve leh In entir tura doctor min panpui chang lah tam. Theihtawp chhuin min enkawl a, min ngaihsak em em thin. Damloh thut ka hrat em avangin Ama pawisa senga damdawi min leisak chang la anga pawisa pek let a duh ngai miah lo te kha ka la hre reng mai. Ka thiante zingah hian ngaihsan ka nga Pathian ṭih mi thu mai ni lova a taka nunpui ṭhin tam tak an awm a, Kimtei pawh chutiang mi chu ni. Khatiang taka nula fel ni lo se, an hmuh phak lo a amah nena inluah dun kha ka chhungte khan rem an ti dawn lo tih ka hria. Chutia bawrhsawmna inṭan lai chuan Intidam deuha school ka kal ve chang te pawhin na chhuakna ka pai reng thin. Zingah dam takin school kal thei mai la. Chhunah emaw tlai lamah emaw ka khua chu sik leh ngei ngei thin avangin na chhuakna ka pai reng thin. Monday leh Friday zingah devotion kan hmang thin a. Devotion hman lai khuasik thut avanga nilum aia ka khurh beuh beuh ni kha a tam asin. Ka nun kha khuasikin a tuam vel ni berin ka hria. Zokhawthar khawlum tia sawiah pawh khan engtik lai pawhin kawrlum ka ha deuh reng a, nilum kalsan kha har ka ti hle thin bawk. Kan Principal Sir Simona'n Miss Tete, in ramah ruah sur em ni? Kawrlum i hak reng a tia min fiam te khan Ka ngaihtuahna ti thui hle thin. School naupang te zonal sport a lo hun dawn chuan zirtirtute chuan a inchhawkin zing hma takah exer kan lakpui thin a. Ka hun a lo thlen chuan ka nakna hi chhuak leh nge nge thin. Chak taka ka tlan te, ka zuan vak vak te khan kan haw bik ziah hrehawm tak a ni. Ka sawi hmaih theih miah loh chu. Khatia Zokhawthar kan awm chhung khan Kimtei te kohhran ami Liana leh MP-a tlangval fel deuh mai an awm a. Tunah chuan nupui tha tak neiin chhungkuan din ve ve tawh a ni. Ka lawmpui tak zet. Kimtei zara ka thiante an ni a. Pathian an ṭihin kohhran leh khawtlangah an inhmang em em a. Hmeichhia, thian duna in luah ve ta chuan mamawh kan ngaihin puih kan ngai ngun em em a. In entir tura ral lehlam ṭiau kal kan ngaih chang pawhin an hman phawt chuan min kalpui ṭhin. Kan thian dun kha kan han inren khawp a, gas pawh kan nei lo. Meihawl thuk kan hman tawh loh la ṭha deuh mai kha champhai aṭangin kan keng thla a, chu chu kan eirawngbawlna ber a ni. Meihawl hmang kan nih vang khan meihawl lei ngaih chang hian leina hla tham ve si a. Kimtei nen chauh chuan kan inthleng kan zawn thei ngai lo va. Kan thiante pahnih Liana leh MP chuan min kalpui a, min thiarpui thlap thin. Kan tan khan an van hlu tak. Harsatna kan tawh changin kan pan hmasak ber te an ni a, phun nawi lovin min pui fo thin. Ka theihnghilh theih tawh miah loh chu khatia dam lova ka mut tak rengah khan ka dam lo tih hriain an lo leng a, ka mutna bulah chuan hring thin Pathian hnenah damna dilin min tawngtai sak thlap a nih chu a thlamuan thlak asin. Zokhawtharah khan hmelhriat leh chhungkhat leina hnai kan neih loh vang khan kan chhungte kan nuṭa te ang maiin kan thlamuan pui a ni. Chutia ka khawsik thut thut thin leh ka hahchang te ka nakna chu a chhuah tak fovah chuan ka thawhpui te chuan kalna ka nei nih ngei an ring ta a. Ka dil buai ngai miah lovin kan Principal Sir Simon-a chuan Miss Tete, Champhaiah han hawl a, i chhungte bulah han in enkawl rawh. I dam chian hma chu lo chhuk duh suh. I class chu kan lo enkawl ang, rawn ngaihtuah suh min ti a. Ka lawm asin aw. Kan Principal phalna ngei chuan zirtawpni school banah chuan ka hmangaih ber te lenna Champhai lam pan turin Sumo seat number six ah ngei chuan ka chhuang haw ve leh ta a. Kawng lakah chuan ka khawsik chu rawn awm leh tanin Sumo chhungah chuan ka khur chho der der mai a, hahthlak bik thin tak a ni. A tukah chuan Champhai Civil Hospital-ah inentir nghalin ka nat dan te ka sawi hnu chuan doctor chuan zun leh thisen test turin min ti a, endoscopy min tih tir bawk a. Pumpui ulcer hrik nei chin hmu chhuak a, ka zun test result an han en leh chuan i zun hi a nawi em em a, i zunah hian thisen a awm bawk, i period lai ni em tiin min zawt a. Ka period lai lo ni si lo. Doctor chu ngaih tha ta chiah lo va, i kal kidney lamah hian dik lo a awm a nih hi. Ultrasound ti rawh min ti a. Ka pian a hnu lama ultrasound ka vawi khat tihna a ni. Ultrasound tih lai pawh chuan khawsikin min thlah lo hrim hrim. Gel lang deuh an hnawih thin kha khawsik lai tawr tan chuan hit tak a ni. Kha thil hit khan. ka khawsik ti zualin ka khur leh titih tawh. Nuihzat thlak deuh chu maw? Doctor chuan ultrasound tih dawn chuan ka kekawr kawng chu a pawt thla det a, ka lo ip chawi a. A hlim thui ka ti em vang chuan ka kekawr kawng chu ka pawt chho sek a, a ni lah chuan a pawt thla sek thung a, kan intibuai rei khawp mai. Nula tan chuan normal chu har ve tak a ni. I hlim thui lutuk tih pahin ka ke ka tawm tlat a, doctor lah chuan nin hmel deuh hian hetiang mai mai kan hmu ngun lutuk, i ke i tawm zel chuan khawlin a hmu tha thei hleinem a ti sam et a. Lungawi lo zet chuan ka melh rum a, ka rilruin i van hur tak ka la ti hram. Kil kha taka u lo thu ve chu a lo nui khur char char. Ultrasound result ah chuan ka kal vei lamah lungte a awm tih hmuh chhuah a ni ta a. Ka hah chang apianga ka nak vei lamna thin ka tih kha. Ka kal vei lama lungte a lo awm vang chu niin doctor chuan ka la lung awm hi a len deuh chuan an zai thin a. Mahse nang chu lian lova zai ngai lovang. Damdawi ei anga i tha mai ang min tih chuan ka thaw huai thei. Inzai hi khawvela ka hlauh ber a ni. Zai ngai lova ka dam thei tur chu ka lawm em em a ni tawp mai. Thil pakhat ka sawi tel duh chu hetia champhai ka haw chhoh chang hian min hmutu piang mai hian i va cher ve, i dam na nge min tih loh le, i van thu em em ve min ti fo mai thin. Nuam lo duh thei tak a ni. Ka cher a, ka thu em em bawk. Nula tleirawl, mahni tawka lan mawi duh lai bera chutianga ka awm chu ka lung hi chhe lek lek thin. Kg 53 ngali ni char char thin kha kg 45 atanga li sarih ka ni pha tawk tawh. Chair min ti luai luai thin pawh kha a mak hran lo. Ka chaw ei a tui lova, thil tlem te ka ei pawhin ka puar nghal thuai zel. Rampam bawm khat te hi ka puar pui a, a changin fruity bawm khat hi ka fawp zo thei lo thin. Damdawi chu khan ei chho ta a, ka pumpui ulcer treatment pawh la pah reng chungin kar khat chhung in lamah ka inenkawl hnu chuan ka zia viau tawh a, duhthusam in la dam chiah lo mai la, rei tak chawlh theih ni hek lo. Ka hnathawhna lam pan chuan ka kal leh ta a, taksa natna awm te, hrisel loh lutuk te hian thin a lo chhe duh nih ka ring. Chutia dam kawr hlim school ka han kal leh ta chu ka mizia danglam deuh ni tur a ni. Naupang ho titi ka hre ru a, Miss Tetei hi a hma fel theih teh reng nen a zaidam si, tunah chuan a thin chhe tawh e tiin min lo sawi a. A dik ngei pawh ka ring. Naupang thu awih lo, hrem lova tun hma zai dam taka thu tha ka hrilh mai thin te kha ka thei tawh tlat lo. Vawikhat warning ka pek tawh hnua an la luh lul fo chuan ka vin nghal thut a, ka mood zawng zawng hi chhe nghal vek a, class lak chhunzawm ka tui tawh lo thin. Nikhat chu class five naupang pakhat hian ka class ah tiffin a lo ei ru mawlh mawlh mai a, bag dahna bulah thuk ruin Ka hawisawn apiangin a lo bar ru. Chaw i ei em ni? ka ti a. Ei e a ti bawk sia. Anih chuan lunch break ah tiffin kha i ei dawn ni aw, lo dah tha phawt rawh ka ti a. Thuawi tak chuan a dah tha nghal sawk sawk a. A tukah chuan class five ah bawk an hriatthiam loh hlau a theihtawp chhuah maths ka hrilhfiah mawlh mawlh lai chuan Nimin lama tiffin lo ei rutu bawk khan Wai Wai hi a exercise note ah dahin a lo ei ru leh a. Chutah zet chuan ka thinna tur ta lo. Engati nge classroom ah thil i ei ruk ziah min va zah lo ve tih pahin tukverh ah a lehkhabu chawp chuan ka paih sak a. Fur ruah tui tlak lai a ni a, a berh vek a ni. Ka paih hnu lawkah chuan inthiam loh nen ka khat zui nghal a. Zu sar la, thu awi tawh rawh aw tiin tha takin class chu ka chhuahsan thei hram a ni. Tun hnu ka ngaihtuah let leh hian thinchhia ka inti lutuk. Pathian zarah rei tak chu khawsik chuan min tibuai tawh rih lo. Ka hringnun chu a nawm chhoh tan viau laiin kum 2017 chu kan hmang zo dawn ta a. 2017 Christmas pawh ruai ka chheh ve peih a, mahse ka chaw ei kha tui lo em em thin. Eng anga chawhmeh tui leh ka ngainat ber pawh hmeh mai la, tlem te bak ka ei thei ngai lo. Ka u te min khawngaih hian chaw i ei tlem si, i ei chak kan lei sak ang che tiin dawrah te min hruai a. I duh duh, i ei chak zawng apiang la rawh min ti. Dawrah chuan ka hawi kual vel a, engmah ei chak ka nei ngang si lo. An bei kha dawng ve thin asin aw. Eitur tui tak tak min leisak a, min duat an tum pawhin ka ei peih miau si lo, buaithlak thin tak a ni. Hun a lo liam a, kum thar 2018 a lo inher chhuak a, khawsik ser ser hian min thlah duh lo leh tlat tawh. Kum thar ruai pawh ṭheh peih lovin ka chhungte ruai ṭheh laiin in nghah ka chuh tlat a, engmah ei tui chhuang hek lo, ruai ṭheh tura kal chhuah vel kha ka peih lo law law a ni. Nitin deuh thaw ka khua sik thin a, ka khuasik ngun lutuk, dam anga lan luih tum vel kha hreawm thin tak a ni. Ka khua sik hlek chuan ka chhungte hi an buai nghal a, min ngaihtuah em avang hian an mang an phah thin. Chutiang reng renga nun hmang chung chuan Pathian zarah academic session khat 2017 to 2018 chu kan lo hmang zo ta a. 2018 to 2019 session-ah chuan hnathawk chhunzawm thei lovin Champhai lamah ka awm a, thlatin deuh thaw doctor panin ka inentir a ngai ta zia. OPD card leh damdawi hi ka dahkhawm ruih zel mai ni. Kum 2018 kumah vek chuan DLEd ka training leh a, kan centre chu Khawzawl Higher Secondary School a ni. Vawikhat zinah kar khat te cham a ngaih thin avangin training chhunga lu atan in luah tur kan zawng a. Kan thian ho Zokhawthar ka thawhpui te, Kimtei leh Uma Hmuni nen kan pathumin in ruak luah tur chu kan hmu ta hlauh mai a. Rei tak luah tawh lo ni vangin thenfai vel pawh a hau tak deuh. Training tura kan inbuatsaih chhung khan harsatna ka pal tlang nasa khawp mai. Assignment ziah tur kha tam turu thei si. Subject khat lek assignment ziah nan khan paper za chhuang te kha ka hmang a. Chutiang taka ziah tur ngah tan chuan ṭan a na a, inthlahdah hman ka ni lo. A changin kan ṭhianho pathum a hma lama ka sawi tawh Kimtei leh Uma Hmunite nen chuan kan riak khawm a. Zing lam dar thum thleng assignment ziaka kan men chang a tam thin. Damsam lo chunga lehkha ziah kha taksa hian a lo haw khawp mai. A4 paper pahnih vel ka ziak zo tihah hian ka khua rawn sik leiin damdawi eiin ka mu leh phawt thin a. Ka khawsik reh hnuah ka ziah chhunzawm leh mai thin. Khang hun lai khan ka nu khan min khawngaih thin em em a, chawlhsan rih mai teh, i dam hun a i chhunzawm leh mai dawn nia. I hriselna in a tuar tuk ang a ti fo thin a. Mahse, training certificate nei lo chu zirtirtu an duh tawh lo vangin kha certificate kha sual chhuah ve ngei a ngai. Theihtawp leh tlem bilin ka inti chak lui a. A bul ka tan tawh sa chawlhsan mai ka ui em avang khan Pathian hian a inhlan fo chungin harsa takin assignment chu ka ziak zo ve thei hram thin. Ka assignment ziah te kha ka tan khan a hlu bik hliah hliah thin asin. Khawzawla training tura ka la lo hun chuan kan thiannu Uma Hmuni chu kan inah lo riak a. Zing lam khawvar hma deuh hian ka khawsik chu ka tlun leh hluah mai a. Na chhawkna min pe a, ka tlun nasat em avangin min delh bet a, blanket min thuah sak a. Rei lo te ah chuan ka tlun chu a lo zi a, khua lo var chuan ka khawsik chu ka chhungte hrilh miah lo turin ka ti a. A chhan chu ka khuasik tin hriat vaih chuan Ka nun kal lo mai turin min ti leh dawn tih ka hriat sa vang a ni. Ka rinruk ang ngei ngeiin Uma hmuni zing tho chuan ka khua sik tih chu ka nu hrilh ta tak tak a. Ka nu min ngaihtuah lutuk chuan kal ve lo mai rawh, khatiang te chuan engtin ngei training ve thei ang min ti leh ta tak tak a. Mahse khawsik ber a reh takah chuan dam ang mai ka nih tho vangin Pathian zarah ka ngaihtuah awm lovang, ka dam tawh ang ka ti liam mai a. Intidam deuh chuan Khawzawl pan chuan kan kal ta a. Tuipui kan pel thla deuh chiah hi ka khawsik tur chuan min rawn tham leh tawh. Na chhawkna ka lo pai mai si lo. Ka chuanpui nu chuan a lo nei hlauh va. Sumo chhungah chuan na chhawkna chu ka ei thla leh lawp lawp a, ka va han chhang chhe bik thin tak em. Khawzawl kan thleng a, a tukah chuan kan training centre, Government Khawzawl Higher Secondary School lam chu panin kan kal ta a. Chhun pachang khawlum em em laiin first period kan neih lai mek chuan ka khua rawn sik leh ta. Khawlum avanga notebook a an inzah heuh heuh lai chuan kei khawsik avangin ka khur leh titih tawh a. Ka thiante chuan min khawngaih em em a, resource person te bulah kan sawisak ang che, kan hawpui mai ang che aw, tiang te chuan i hreawm lutuk ang min ti a. Kei chuan RP te hrilh kher chu tul ka ti lova, keimah avanga ka thiante training class an attend kim lo tur kha ka ngai ngam lo a ni. Practical leh. Lesson plan ziah tur neuh neuh a tam thei si. Zan rei tak tak thleng kan meng thin a, zing lam dar thum thleng te luhai burin kan meng thin. Kan men thei lo tawpah kan mu ve sek a, darkar thum vel kan mu ve hman chauh ang tihah khua lo var a, eirawng bawl tura thawh hma ngai thin si, buai thei tak kan ni. Nikhat chu Practice teaching neih tur a ni a, kan topic duh ber thlangin trainees ho kha kan student te anga treat tur an ni. Chutiang chuan class va lak lem lem tur chu ni. En dik tu chu kan RP te an ni nghal a, full mark mark nga ni tain ka hria. Chumi ni chuan a hma zanah practical ziaka kan min rei em avangin practice teaching topic tur kan inbuatsaih hman ta si lova, A tuk zingah chuan in en chawp mai kan tum a. Zingah chuan kan inbuatsaih ve duh vangin eirawng bawl hman kan awm lo. Kimtei nen tuk thuan ei lova insiam sawk sawk a kal mai kan duh tawh. Ei a duh bik em em vang pawh ni hauh lova vawikhat chawhmeh hlau tak mai kan thiannu Uma Hmuni chuan tuk thuan ei lova training centre lam pan chu a duh ta hauh lo mai. Alu chawp tal a eng u tiin alu hi cooker ah lo phit mawlh mawlh a, keini pahnih Kimtei nen chuan insiam pahin kan topic tur chu kan chhiar mawlh mawlh bawk. Buai vut vut tak hi kan ni. Buai taka kan insiam mawlh mawlh lai chuan phone call hmanhmawh thlak tak kan dawng ta nawlh mai. Kan thianpa, kan pa te rual zet la niang duh vang em em pawh ni lova u a koh duh tlat mai. Sir u Thana ngei mai kha lo niin class kan tan dawn, khawiah nge inawm a rawn ti vin deuh thak a, inthlahrung tak hian kan rawn kal tep kan han ti mai chu sa tak a ni. Kan kal tlai vang khan a lo thinrim hlur tawh mai si. Eng ang pawhin min rawn vin mah se pafiam tha duh tak a nih vang khan kan hlau lem hlei lo va, kan nuih za ta vel mai mai a. Khami tuma min hauhna tawngkam hmeichhe fel te maw ka ti cheu a a tih kha ka theihnghilh thei tawh lo. Kan nuih kha za ngawih ngawih hi a ni tawp mai. Tun thleng hian a tih dan kan zir a, kan la nui uar uar thin. Alu chawp kan ei zawh chuan last minute ah hmanhmawh bak lengin kan kal ta a. Nuih duh chi kan lo ni bawk nen kan kal chak lutuk kha kan nui za a. Kawng lakah Saruthana lah chuan vin deuh thakin min lo call ve sek bawk nen nuihza leh hmanhmawh kha an combination a tha chho viau a ni. Tichuan training hall kan thleng a, kal tlai tih takah kan che buai phung mai. Trainees zawng zawng chu classroom hrang hrang pali ah min sem darh a, address leh thawhna school inang kha Min han sem darh ve ngei bawk a, kan thian ho pawh class khatah kan thu ho thei ta lo a ni. Classroom bangah chuan kan hming leh roll number an lo tar diat diat hlawm a, ka hming an pui an lo awm a, ka hming ang chiah kha room number threeah ka hmu a, address lo en chiang hman tawh hek lo le. Room number threeah chuan ka va lut ve nulh, min lo en deuh hu hlawm. Chutah ka room ni loah ka lut tih hre chhuakin ka room dik tak zawngin ka va chhuak leh a, ka thiante pahnih lah chuan an room tur an lo hmu thlap tawh. Trainees ho room tinah an thu thap tawh. RP te pawh office atang a rawn chhuak tan. Ka rilru hah lutuk kha ka chi ai nuaih tawh. A tawp a tawpah chuan ka thiante puihna in ka hming chu ka hmu ve ta hlauh mai a, room number two ah chuan ka va lut a, an lo thu khat vek tawh, RP lo la lut lo hlauh. Hmelhriat tu mah neih sa lohna ah chuan ka va thu ve thawr a, tichuan RP rawn lut in practice teaching chu kan practice tan ta. Ka hun a lo thlen chuan lehkhabu tih hi topic ah ka hmang a, A hmasa berin trainees ho chu student lemah lo changin min lo wish a, ring mang kheng hian Good morning miss an lo ti dual dual a, insum chu har ve tep thin. Sir Mama uang ve thei deuh mai, over si, zah hre si lo, nuihzat thlak bawk si ang chi khan naupang la tawng fiah thei lo ang hian zawhna min zawt chhen a, ka va insum thei lo teuh thin tak. Tichuan, practice teaching ka practice zawh chuan ka thutna lam pana ka let pah chuan ka mark hmuh zat ka va melh thuak a, kan RP chuan mark thum chiah min lo pe anih chu ka va lawm lo ber. Tichuan, hun a liam a, kan training pawh chu Pathian khawngaihna zarah chuan bawrhsawm em em chungin kan zo ta a, exam chiah hma bakin kan haw ta. Thaw veng ve huai tawh. District capital tinah khan exam centre a awm a, mahni khua exam mai tawh tur kan nih vang chuan hahdam ve ta huai mai a. Exam bei tur chuan kan inbuatsaih ve nasa mai a. Chutia school naupang ang maia lehkha kan han zir tha leh mai chu nuam kan tiin kan zir taima em em a. Mahse, lehkha ka chhiar nasat deuh hian ka khawsik bawk chuan min tibuai leh tan ta. Exam a hnai telh telh a, lehkha ka zir tha thei lo telh telh a, chaw ka ei thei lo va, khum betin ka dam lo leh tan tawh. Rilru kha a van hah thin tak. Hemi tuma ka dam loh hian ni danga na ngai reng reng lo, ka hrawk hi a rawn na vak mai a, chaw ka lem thei lo va, tui in chu sawi loh, ka chil tak ngial pawh ka lem hlei thei lo. Dam loh chuan damdawi ei ve reng a ngai thin si a, damdawi mum khat lek ei tur pawh khan theihtawp chhua lem lui ngai thin. Ka lem rualin ka hrawkna lutuk hi ka mittui tla pur thei nia, na tak hi ni ringawt. Ka chil tak ngial pawh ka lem theih lo vang chuan ka chil chhahna tur ka khum bulah chuan ka nuin bur min chhawp sak a, chil rawn awm hmasa sa chu ka chhak mai thin a. Chil lem lova chhah zel chuan hrawk ro lutuk khan hrawk a ti thip zual a, a tawpah dang ro lutuk tih ziawm nan tui lem khat lek ka lem lui leh hram thin. Ka nau Tluangtea ka cousin chuan min khawngaih ve em vang chuan Aute tui ai chuan ORS i lem la nuam deuh ang tiin ORS chu min siam sak a, ka inchhin chu tui pangai ngawt ai chuan lem a lo nuam tak tak a, ka tui hal zual changin ORS chu ka in mai thin, ka dang ro lutuk pawh zia phah ve khawp mai. Chutia hrawkna avanga engmah ei thei lo, rilṭam leh tui hal hre ve tho si kha a hrehawmzia sawi thiam har zawk. Ka rilṭam lutuk hi Ka pum a ri rawk rawk a, ka pum a na vek thin bawk. Ka rilṭam tawp khawkah chaw ka lam a, chaw nem lai ka nuin min siam sak a, a changin buhhawp min siam sak a, ka chawhmeh duh ber nen min hlui thin. Bar khat ka bar a, ka lem chiah hi ka hrawk a na zual a, ka mittui luang zawih zawih thin. Chutiang taka hrawkna engmah ei thei ta lo chu ka chhungte hian min khawngaih em em a, ka ei theih tak hlauhin tiin ka ei theih tur an ngaihtuah a, an phe vut vut thin. Chhungkua leh hmangaihtu Lalpan min pek avang hian mittui tla zawih zawih chungin Pathian hnenah lawmthu ka sawi fo thin. Nikhat chu ka pa hian lasi min lo hawn a, Ka in chhin kha ka lo in thei phian mai a, ka in ta reng mai thin a. Chumi hnuah dui min lei sak leh a, thil vawt kha ka hrawk hian a lo haw vak lo a nih dawn hi tiin dui bowl khat te kha ka hawp zo ve thin a. Chutianga dui tlem te ka ei ve theih changa ka nu lawm theih zia kha ka la hre reng mai. Dui bowl te khat kha ka chaw chu a ni ve mai. Zan khat chu ka rilru ah dawn fawh ringawt hi a awm a, ka ei chak dan kha nasa tak a ni. Ka pa leh ka u inkhawm bang chu dawn fawh ka ei chak thu ka lo hrilh a. Kan veng thenawmah zuar hrin an hria a, an lo neih tak hlovin tiin a zan a zanin dawn fawh zawng chuan an chhuak ta a. Mahse lei tur an hmuh zawh tawh lo vang chuan beidawng takin an lo haw leh a ni. Engmah ei theih loh chuan taksa chau hma khawp mai. Ka taksa chak loh em vang leh khawsikin min thlah hleih theih loh vang chuan Med Aim Hospital Champhaiah chuan in entir leh tur chuan kan kal ta a. Damdawi in varanda ah chuan in entir ho thutna tur bench an dah a. Chutia min koh hun kan nghah lai chuan ka khawsik chu rawn chhuak lehin ka tlun leh ta hluah mai a. Midang hmai zah theih ni tawh hek lo. Ka u sawl sin lai chu sinin bench ah chuan ka mu leh ta tawp mai ni. Doctor chuan min han en vel a, ka hrawkah chuan hnai khah vek thu min hrilh a, a rap awm du sin. I hrawkah hian hnai khat vek alawm, na lo si ni lo reng reng tiin min lo admit nghal a. Damdawiina ka vawikhat awmna tur a nih vangin ka huphurh em em a, chu mai bakah DL Ed ka exam tawh dawn a, exam thei lova ka awm kha ka hlauh ber a ni. Admit ka ni ta daih kha ka lungawi lo hle a, thin hi rim ṭun thei nia. Ka hrawk a hnai khat vek chu Betadine gargle hmangin min thuah tir ṭhin a, mittui tla phungin ka uak leh tuar tuar mai ṭhin. Midang hmaizahna duh ṭhin hle. Mahse vawi khat ka thuahna ringawt pawh ka ngeiin dam huai hian ka inhria a, ka lawm ve em em a ni. Tichuan ka chanchin te hriain ka thiante pahnih a hma lama ka lo sawi tawh Kimtei leh Uma Hmuni khan damdawiinah min lo kan vang vang a, an hmel ka hmu a ka lawm zia kha aw. Mahse a tuk mai chu kan exam ni tur a nih vang chuan ka rilru ah exam tur ringawt mai chu lo awm a, ka lawm a kim thei lo. Ka thiante chu dam takin an exam thei dawn bik a, kei lah chu damdawiin ah admit ka la ni ta deuh deuh a. Ka thiante ruala ka exam thei lo tur ka ngaihtuah chuan ka rilru hi na em em a, a rukin ka mittui ka hru ka hru mai ni. Ka thiante bulah chuan exam hram theih dan a awm angem le, oral tal pawhin exam ka duh e tih dan min lo ngaihtuah pui teh u ka ti a. Ka thiante chuan damdawiin a admit ngai hial khawpin i dam lo a nia, engtin nge exam te i tum theih zawk? Ti hian awm dam phawt la, rei lo te ah fail ho rualin exam hun an hawng leh dawn tho alawm, chutah chuan dam takin i exam ve thei tawh ang tiin min hnem a, mahse ka lawm thei lo. A hma lo inzir lawk ve nasat tawh nen exam cho zan tawh khan natna vanga ka exam thei lo tur bik kha hriatthiam har ka ti em a ni. Tichuan, a tukah chuan nilengin ka thiante exam dan tur vel chu natna khum atang chuan ka lo suang tuah vel a. An chhang thei ngim le, enge lo chhuak ang le tih vel chu ka ngaihtuah nileng thak a ni. Hetia damdawiina ka awm lai hian ka rilru hi kal thui thei thin em em a, ka hrisel that lai te ka ngaihtuah neuh neuh a, hrisel taka awm kha van lo hlu tak em. Damhlut zia hi natna khumah chiah hian a lo fiah ber a ni hi ka ti. Ka nu hnenah chuan, Nu, Pathianin damna min pek hlut zia hi sermon tham ka hria sin ka ti a. Ka nu chuan, E, i dam ang a, i dam hunah biakinah sharing hunah te i la sawi chhuak dawn ni aw tiin min lo phurpui em em thin. Tichuan Pathian zarah kar khat a lo liam hnu chuan ka zia ve zel avangin In lama in enkawl chhunzawm turin damdawiin atang chuan kan chhuak ta a, ka hrawkna pawh chu lo zia ve tawhin chaw pawh ka ei ve thei tan tawh. Khang hmuhawm hun lai ni a, khami tlai khan sangha tui em em leh khang hmu ka ei chak em em chu hmeiin ni tam tak hnuah chaw tak tak chu ka ei ve leh thei ta a ni. Ni tam tak ka pumpuarna khawp pawh thil ei tawh lo ka nih vang chuan chaw kha ka ei chak ber a. Ka chaw ei tui zia kha ka la theihnghilh thei lo. Chaw ei pah chuan chaw ei theih nawm zia te, hrawkna neih tawh loh nawm zia te, duh duh eia intheih hlut zia ka ngaihtuah neuh neuh a. Pathian chunga ka lawm avangin mittui parawl pur chungin chaw chu ka ei ta a ni. Pathian zarah ka dam chho ve zel kan beisei laiin damdawiin atanga kan chhuah kar khatna velah chuan ka natna bawk chuan min tibuai leh ta. A symptom lang theiah chuan khawsik leh hrawkna kha a ni mai a, ka hrawkna pawh chu a hma aiin a na zual emaw tih mai tur a ni. Betadine gargle chu hman chhunzawm lehin ka zia phah ta tlat lo mai. Ka aw te hi a thawp set a, fiah takin ka tawng chhuak thei lo. A phui zual chang phei chuan kut zai zirin ka chhungte ka pe pawp mai thin. A chang chuan ka hlauthawng thin a, chutia hrawkna dam chiang thei ta miah lo mai chu hlauhthawn awm duh tak a ni. Ka inngaihtuah nasat chang phei chuan hrawk cancer hi ka lo ni mai nga tiin hlauhna in min tuam a, ka tap leh ringawt thin. A nat tak tak phei chuan ka bengah te hian a na tlang vek a, awmngaihna hre lovin mittui nen hun ka hmang thin. Heng hun lai hian ka khuh nasa em em thin bawk. Hrawkna leh khuh chhuak kha inmil lo tak a ni. Ka khuh vak vak khan ka hrawkna kha a zual zel si a, chau hnawk khawp hian ka khuh thei nia. Nikhat chu ka pa hi kan biakinah eng eng emaw siamin an hna tlang a, ka hrawkna chu rawn zualin awm ngaihna ka hre lo. Ka nu mang ang min khawngaih si, min enkawl dan hre chuang si lo chuan ka lo ngeih mial takin tiin chawhtawlh ah tuilum rawn siam a, mittui parawl kuang chunga ka hrawkna rawn zut kha ka theihnghilh thei tawh lo. Min chhawk eih der si lo va, a mang ang chuan tui vawtin a rawn zut leh thin. Ka zia phah chuang lo. A tih ngaihna hre lo chuan, I pa kan phone mai dawn em ni? a ti a. Ka pa hnatlang chu lo haw mai turin a hrilh ta tawp mai ni. Ka pa chuan min enkawl dan a hre dawn pawh ni bik chuang lo. Mahse, mangan tawpah chuan pa te kan lo thlamuanpui zia hi aw ka ti vawng vawng. Ka pa chu hlauthawng tak hian a rawn tlan haw a. Min tawngtai sak turin kut zai zirin ka lo hrilh a, min tawngtai sak hnu chuan dam nghal mai lo mai la, ka thla kha muang em em thin. Ka chhungte khan min van hahpui thin teh reng em? A bikin ka nu hian min hahpui leh zual a. Damlo rei tawh ka nih vangin bedroom hi ka ning hluah hluah a, a changin sitting room ah te, a changin choka lamah mut ka duh tlat thin a. Hetih chhung zawng zawng hian ka nu hian ka mut duhna hmun apiangah min mutpui a, choka min mutpui zan hian keimah avangin a mu tlem hle bawk. Ka hrawkna leh ka khuh nasa lutuk avang khan ka uak tuar tuar a, tui taka mut chu har tak a ni. Zan laiah chuan ka nuin ka mamawh apiang min tihsakin hmangaih takin min enkawl a, ka thlaphan hlavin muhil tha ngam lovin ka kiangah min veng reng thin. A mut chhuah tur zia leh min enkawlna avanga a chauh tawh tur zia ka ngaihtuah lai chuan ka rilruah kan naupan laia Mizo subject a kan zir thin. Ka nu ka nu duh tak mai chu ka dam lova a tlaivar a, ka tap a min lo chawi mu thin. Hah takin chak lo chung pawhin ka nu ka nu duh tak chu tih hla kan bai hat thin kha. Ka rilru a lo lang nghal uar uar a, Pathian hnenah nu tha tak min pek avangin lawmthu ka sawi nawn leh thin. Damloh mang an tak tak chuan ka nu hlutna kha ka fiah thar em em a, zanah ka nu ka bula mut kha chuan ka thla muang em em thin. Duh leh mamawh ka neih pawhin phun nawi miah lovin min tihsak thin a, keimah avang khan Chau taka tlaivar a awm chang a tam thin asin. Zan khat chu zan laiah ka khawsik sang lutuk avang chuan ka muhil thei lo va, ka tlun hlu a, nasa takin ka khur a, ka ha hi ka sehchilh ri pawp pawp thei nia. Ka u Atei leh ka nu mutui lai chu ka kai tho va, blanket min thuah sak teuh va, an pahnih chuan min pawm bet tlat a, darkar khat ka tlun ta a nih chu. Ka tlun a reh chuan ka chau hnawk thei. Ka nu leh ka ute pawh keimah avangin an mu mang lo. Ka thlan nasa em em a, inbual ka chak a, ka inbual thei si lo. Nitin inbual thin ka nih vangin khawsik tlun hrep hnua thlan ban inbual fai theih loh ringawt pawh kha thil hrehawm tak a tling. Ka khawsik a awm loh changin ka nu emaw ka u a hman zawk zawk chuan min bual thin. Nula ve uaih tawh, nu te leh u te bual ngai ka awm fo mai khan ka lung a ti thin asin aw. Natna dang kha a lang thei mai a, na ka nei ngai lo va. Mahse, dam lam ka pan mek lai a, ka na leh thin chu ka bei hi dawng ru em em thin a. Dam loh kha ka ning ngawih ngawih tawh, dam bak a chak ka nei ngai lo. Khatia ka dam loh chhung zawng zawng khan tawngtaina ka dawng nasa em em a. Kohhran ho ten tawngtai zan inkhawm apiangin ka hming lam ngatin min tawngtai sak thin a, thalai inkhawm zanah pawh chuti bawk. Ka chhungte pawhin min tawngtai pui nasa. Ka pa hi Kohhran upa a ni a, ka nu hi Kohhran hmeichhe hruaitu a ni bawk. An pahnih hian tawngtai min ni a, tuktin zing thawh ve leh tu leh fate zawng zawng hming lamin mal min sawm kim dap a. Ka ute leh an pasal leh fate zawng zawng nen khaw danga kan chhungte tan pawh thupha chawisakna nei fo tute an ni. Zingah ka thang harh a, ka nu leh pate tawngtai ri ka hriat khan min thlamuan hliah hliah thin. Kan pastor leh kohhran upa te pawhin min rawn kanin nitin zantin tawngtaina ka dawng mawlh mawlh mai a, keimah ngei pawh khan Pathian ka be nasa. Ka damlohna khumah ngei khan Hmui phun sep sepin ka tawngtai nitin zan tin ve bawk a, a changin mahni'n khawngaihna tein ka khat a, nula pumpa hnathawk ve thei lova chhungte buaipui ngai ka awm reng mai thin khan ka lung a ti si fo thin a, ka chhungte hriat hlau tak chunga ka ṭah ruk ni kha tam asin. Kohhranah theih tawpin ka inhmang ve a, khami kum kha Kohhran tha laiah Treasurer hna ka thawh lai a ni a, ka OB puite chuan min rawn kan thin, tawngtai sakna te min hman sak thin a, a thlamuan thlak thin hle. Sunday lo nih te hian inkhawm ka chak em em thin a, inkhawm thei turin ka dam miau si lo. Ka khua sik loh chuan buaipui ka ngai lem lo va, inchhungah chuan mahni insaseng thei ka nih tho vang chuan ka chhungten min inkhawm san chang a tam a, chhung lamah kawngka ka kalh leh mai thin. Ka chhungte inkhawm tur an kal liam hnu chuan inkhawm ve theih ka chak em avangin ka tap ru fo thin. Uite fing zet mai, Pekawi kan nei a, Pekawi nen chauha in kan nghah chang lah tam. Thawm ri awm hlekah a bawp nasat theih em vangin min zawngin an nel lo va, innghaktu tan chuan duhthusam a ni. Ka damlo tih hrethiam ni awm tak hian ka mutna khum bulah chuan lo mu vein ka khuar hnem tu ber a ni thin. A chang leh ka be mawlh mawlh a, dam taka awm a, inkhawm ve ka chak zia te ka hrilh mawlh mawlh thin. Awle kan ngaithla tui viau nain like te subscribe te kha min la hmehsak lo ten min hmehsak ve ta zuai ula tichuan a chanve hnu lam hi kan chhiar chhunzawm leh nghal ange aw. Khatia ka dam loh chungchangah khan ka dam loh chhan ni thei awm mi hrang hrang ten ngaihdan hrang hrang hi an lo nei a, Thenkhat min ngam tlak sual ten Pathian kohna i hei der te a ni thei ngem? Missionary turin a ko che a ni lo maw? an ti leh nawlh thin. Khatih laia kan pastor nupui ngei pawh khan kan kohhranin missionary kan lak dawn hian tawngtaina ah kan hlan thin a, nangmah hi ka rilru a i lo lang ziah thin asin. Pathian kohna te i la hre ve lo em ni? tiin min zawt nawlh nawlh tawh. Chhan ngaihna ka hre lo thin hle. Vawikhat pawh kan kohhran upa pakhat hian mi rawn kan a, tawngtaina hman zawh chuan ka bulah rawn thuin khun khan deuh mai hian, Tete, Pathian kohna che engmah i hre lo em ni? Heti ei dam lo ringawt mai hian chhan a nei ni. Missionary tur hian a ko che a ni lo maw? a ti leh ta hlawl mai a, ka hrilh hai thin khawp mai. Pathianin missionary tura kohtei chu haider rual lo fiahin an thinlungah a kohna aw an hre thin si a. Kei ve kha chuan Pathian kohna aw ka hre miah si lo kha ka buaina a ni. Khang hun lai khan kum 23 mi ka ni a, nula la naupang tak kum 23 te chu kan vanglai ve ber a ni a. Mahni tawka kan mawi ve ber lai turah natna hrang hrang ten ka taksa a bun khuar a, ka cherin ka hmai a hriam vek tawh a, ka mitkhur hi thuk tawh tak a ni. Natna khuma ka mu reng mai thin kha nula rilru tanga thlir chuan rilru nat thlak ve vawng vawng tak a ni. Khati khawp khan tawngtaina ka dawng nasa a, ka dam phah miah lo ni khan ka hria, kha ka hrethiam thei lo. Tichuan, mihring lam atang chuan a rukin ka beidawng tawh a, damdawi chi hrang hrang ei kual duah thin mai la, Lalpan mal a sawm loh chuan ka tan damna nih kher loh zia ka chiang ta em em a ni. Chutia ka beidawn rukna chuan Pathian chauh min beisei tir ta a, a hma ai nasain Pathian hnenah ka inhlan tam ta a. Khuma muni leng zan khua tawp ka nih vang chuan tawngtaina hun ka ngah bawk a, ka muthilh loh lai chuan Pathian hnenah rilru tawngtaina ka nei fo mai ni. Khati tak mai ka bawrhsawm khan chhan a neih ngei ka ring a, ka bawrhsawmna kha Lalpan min hriatpui tih pawh ka hria. Awmze nei lova ka tuar kha min siamtu Pathian hian a phal ka ring thei ngai lo. Tichuan damna dil ngawr ngawr chu ka bansan ta a. Ka tawngtai dan ka thlak ta. Tihian Pathian hnenah ka dil nitin ta a ni. Lalpa, heti tak mai ka bawrhsawm hian chhan a neih ngei ka ring a. Zirtir duh emaw, hriattir duh emaw min neih chuan Bible thu hmang talin min hriattir rawh tiin nitin zantin chutiang chuan Pathianin ka dam lohna phena zirtur ka neih chu min hriattir ngei turin ni tam tak ka dil thin. Rei tak ka dil hnuah chuan ka thinlungah Pathian chhanna Bible thu ka dawng ta. Philippi Bungli Changli, Lalpa ah chuan lawm fo ro, ka ti leh pek thin ang, lawm ro tih thu teh hi ni. A tirah chuan ka pawm thei lo va, ka dinhmun leh ka Bible thutawn kha a inmil theiin ka hre thlawt lo. Ka taksa natna hrang hrangin a ei chhiat mek, ruhlang vunin a tuam tawh leh chau tawh tak ka en khan lawmna tur ka hmu ngang lo a ni. Mahse mak tak maiin Pathian chhana tih hriat tak hian ka tawngtai apiangin he Bible thu hi ka thinlunga ri nawn tluk tluk a, ka ngaihtuah chhuah chawp a ni lo. Zawite, haider rual lo fi em em si a ni. Ka tawngtai loh lai pawhin ka thinlungah a cham reng a, ka rilruin ka cham leh ringawt thin. He Bible thu hi ka pawm theih loh chhan pakhat a awm a, khati taka dam lo nasa, dam beisei Pathian au fo ta chuan ka tawngtai chhannaah pawh damna lampang, min tihdam tur thu lampang kha ka beisei ruk tak chu a ni a. Mahse ka beisei ang chhanna ka dawng lo va, lawm tura min duhna thu daih ka dawng ta mai kha. Ka hrethiam thei lo va, pawm harsa ka ti em a ni. Kan tawngtai hian Pathian min chhan dan tur duhdan ruk kan lo nei lawk sa a, chu kan duhdan ang chuan min chhang vek lem lo va. Pathian chuan mihringte duhdan ni lovin ama duhdanin kan tawngtaina a chhang thin tih ka fiah ta em em a ni. Hun a liam a, 2018 Krismas a lo her chhuak dawn ta. Kum dangah chuan ka rawl hla te zirin. Kohhran thalai rual te nen hlim takin kan carol thin kha a nia. Chumi kum chuan hla ka zir ve thei ta si lo va. Kan kohhran thalai te chuan Christmas carol service an rawn nei ta ngei a. Mawi takin an rawn zai a. An zai ri chu bedroom atangin rilru na takin ka lo ngaithla a. An zinga tel ve chu ka chak a. Ka tel ve thei si lo chuan min ti na em em a. Ka mittui ka hru leh ringawt thin. Kum tharah chuan dam lam ka pan ve tawng a, hna te pawh ka thawk ve leh thei tawh ang tia beiseina ka neih laiin kum sang leh sawm pakuah pawh chuan dam lam aiin zual lam ka pan emaw tih mai tur a ni. Tichuan doctor panin tlai tin injection treatment ka la tan leh ta a, a changin drip min khai thin bawk. Tlai khat ka treatment la zo kan haw chu thutthlengah ka mu zal a, ka chau deuh thut mai a. Ka thaw hi zawi muangin a ral riai riai ni berin ka hria. Ka boruak hip luh kha a tlem tial tial tih ka hre thei. Ka thaw tawp riai riai anga ka mar phu tawp ve nghal dawn a nih ka ring. Thawhah ni si lo khan boruak hip tur nei mumal lo ang hian ka awm a. Ka chauh dan kha ka sawi chhuak thiam lo zawk. Ka rilru chuan hetiang tak hian a ni maw? Damlo chau tak te thi tur hi an lo chauh thin tih kha ka ngaihtuah thleng hman rum rum a ni. Chawlhna ah chuan ka chawl ve dawn ta ngei a ni a inhriain ka mutna bul hnai ber a awm ka nu chu ka signal a. Ka kal thut takin min pawihsawm hman lova ka lo mu khawng reng tawh chauh an hmuh chu ka phal loh vang signal ka ni. Ka theihna zawng zawng sawm khawmin Nu, ka chau lutuk a nia tih chu aw zuai raih hian ka sawi chhuak thei hram a, ka chauh thu ka vawi khat sawi chhuahna a ni a, ka chhungte chuan phu zawk ni berin ka hria. Engtin nge awm a, nai nei em tih pahin min rawn kil hnai tuau tuau hlawm a, mang ang taka an inmelh deuh relh relh kha ka hmuh hmaih hauh lo. Hetia Pathianin min tihdam leh hnu hian Khami tuma ka awm dan khan ka chhungte a lo ti hlauthawng hle tih min hrilh a. Thei leh thei lova aw tham ṭiak a, Nu, ka chau lutuk i rawn tih kha chuan awm ngaihna kan hre tawh lo, thin hi phu dup dup mai ni tiin min hrilh. Let leh zuai ila, khatia ka dam loh chhung khan ka ṭhiante, Ka college kalpui te khan hna tha tak tak an lo thawk vek tawh a, MA zir chhunzawm te pawhin hna an lo nei vek tawh. Thenkhat Aizawl lamah hnathawhna avangin an awm a, Champhai hnathawk awmchhun pahnih Awmawmi leh Ruth-i te chuan an office banah min rawn tlawh kawi thin a, anni chu bawrhsawmna in a ti buai ve lo va, chhungte buaipui ngai awm lovin thahnem ngai takin anmahni hna an thawk thei bik a. Nitin office kalin mawi takin an inchei a, an hriselin an hmel tha em em bawk. Thian kawma pawn ka chhuah lohna a rei ta bawk nen ka ngai thin em em a, an lo len chang khan ka lawm thei sin aw. Ka khumah rawn mu ve in kan ti ti a, an lo len chuan ka dam sawng sawng hian ka hre thin. Min hawsan rual khan ka ngai nghal vawng vawng zel. An haw liam hnuah chuan ka ngaihtuahna ka kawm zui neuh neuh thin a. An mahni anga dam tak awm a, nitin mawi taka inchei a, hnathawh ve leh theih kha ka chak ber a ni. Ka ngaihtuahna kal thui deuh chang phei chuan Lalpa eng a ti bik nge tia lungchhe taka ṭah chang ka ngah mai. Ka hun tawn mek kha hreawm ka ti a, a ngaihna ka hre lo bawk. Pathian hnenah khan zawhna ka ngah ṭhin asin. Kum Sanglihsawm pakua March ni 30 ka birthday ni lo thlen pawhin natna khumah ka mu nileng a. Ruthi office bang chuan ka birthday present mawi taka pek thlap chu kan inah ngei min rawn pe ve vang vang a nih chu. A mak ka ti zawk. Birthday lawmna program pawh kan siam miah lo va, chau taka mu ngawih ngawih tawp kha ka nia. Chuti chung chuan ka birthday lo hre reng tih ka hriat khan ka hnuk a ti ulh hial a ni. Thian tha min hmangaihtu tam tak Pathianin min pek avang hian lawmthu ka sawi fo thin. Hun a lo liam leh hret a, damlo chhia, chhungkhat laina leh thiante bakah thenawm khawveng thlenga kan khawm luih luih ang kha ka ni tawh a. Kan inkhatin min rawn kan tun thu khawm luih thin. Min van ngaihsak hlawm tak em? Mite hian van fel ka ti rilru vawng vawng thin. Kan chhungte pawh ni miah lo, veng dang daih mi, hmelhriat satliah te pawh khan ka chanchin hriain min rawn kan vang vang thin a nih chu. Pathian hian hmangaihtu leh ngaihsaktu min van pe hnem tak em? Ka chanchin ngaihven a, tha leh sum senga min rawn kan tute, ka taksa chhe tawh tak leh chak lo tak min khawngaihna mitmeng khan. ka lung a ti chhe fo thin. Ka che hlekah an mit an len a, sawi duh ka neiin min ngaichang thap thin. Ka chhungte chuan hmunpui zawkah min kalpui an rel hlu a. ZMC doctor te thiam zia mi sawi kan lo hre ve fo thin a. ZMC a zu luh thlak nghal tawp chu kan tum dan a ni. Kei lah motor chuang thei chi zia zang ka ni lo va, motor ka ruih thin bakah ka taksa chak loh tu em vang chuan Helicopter, Aizawl thu champhai service chu min biak sak ta a. Hetih hun lai hi Sanghnih sawmpakua, April thla a ni. May thla thleng chuan ticket a lo full vek tawh si. Kei lah kha ka dinhmun atanga thlir khan May thla nghak thleng thei ka ni tawh si lo. Beidawng du sin. Tichuan ka pa in, Tete, sumo chuan i hreh viau em? I chuang thei ngem tiin min zawt a. Kei lah chuan dam thuai thuai ka chak em vang chuan hreh lo ang tak chuan ka awm a. A ruk tak chuan ka hreh lutuk. Ka dam that lai pawha motor ka ruih nasa thin em avanga buaipui ngai hial thin ka ni si. Ka pa chuan Pathian hnenah kan thlen anga engtin mai awm lovang min ti. Sumo chu be nghalin a lai tlar seat chu kan unau thum tan kan la fai vek a, a chhan chu kawng lakah ka thut tluan theiin rin loh vang a ni. A tuk zing dar rukah Aizawl lam pana chhuak mai tur kan ni. Chumi zan chuan ka mu tlem hle. Aizawl thleng thlenga sumo chuan kha ka hre em a ni. Kan kal dawn zingah chuan tih tak zetin ka pa in ka lu chungah kut nghatin min tawngtai sak a, ka thla muan phah hle bawk. Ka pa tawngtaina kha a nung tih ka hria, ka ngaihkha tha em em tawp mai ni. Kawng lakah ka hrawkna chhuah thut takin tiin nachhawkna mawng hnawh chu kan pai ve ran a. Ka hrawkna chhuah vaih chuan sumo chhungah ka tal buai dawn tih kan hria. Kan chuanpuite lakah inthlahrun an dawn bawk si. Pathian a rinna nghat tlat chungin ka ute pahnih, kan unau zing upa ber, inhrang chang tawh, ka u Marami leh ka u Atei te chuan min kalpui ta a ni. Mak deuh maiin kalkawngah hian Pathian hnathawh hmuh tur awm nghal a nih chu. Lalpan ka pa min tawngtai sakna kha a chhang tih ka hrethiam. Hun rei tak pawn chhuak tawh lo, khum bet a na reng ka nih vang khan boruak thianghlim dawnga hawi vel kha nuam ka ti em em a, ka harh sawng sawng ni mai hian ka hria. Sumo tukverh ah chuan dakin thingkung lian leh mawi tak tak te, tlang mawi tak mai te, hnim hring dup mawi em em kan tlan pelh zut zut mai te chu ka thlir reng a. Pathian thil siam mawi zia te, hmuh hahdam thlak zia te chu ka ngaihtuahna luahtu ber an ni. Kawng lakah chuan ka u te chuan ka mut duh leh duh loh min zawt sek a, ka cho an hloh em vang a ni. Kei chuan thut ka thlang tlat a, tukverh a dah a, thingkung mawi tak te thlir kha ka ning thei lo a ni. Chhin khat pawh ka chhing miah lo. Dam pangngai ang maiin ka meng harh a, ka rilru pawh a hahdam. Kawng tluanin Lalpan min awmpui a, motor rui miah lo leh hrawkna avanga buai miah lovin Aizawl ka thleng ve ta a nih chu. Ka motor ruih nasat zir hre tan chuan thil mak tak zawng a ni nghal phawt mai. Luak chhuak leh luhei them te pawh ka nei miah lo, a mak hi ni tawp mai ni. Lalpa hi tha ka van ti tak em. Damlo ka nih vang chuan zalen taka awm theihna tur hotel ah kan thleng a, hotel hi khat la awm a ni. Kan thlen tukah chuan Falkawn lam chu kan pan ta a, doctor kan nghah lai te chuan ka chau lutuk hi inentir ho thutna tur bench ah chuan ka lo mu leh tawp mai zel a, a ruk tak chuan ka zak ve. Min hmu piangin mak min tiin min en duh em em a, rilru harh ve kur tho si, taksa harh si lo a ni. A chang leh ka muhil der tlat a, a chang leh sawlin ka inkhuh bet tlat thin. Ka nat dan ka sawi tang chuan doctor chuan test ngai zawng zawng min test tir a, natna dang an hmuh belh zel avang chuan nili zet chu thil hrang hrang test in khat la atanga falkawn chu kan pan nitin ta thin a. Damlo tan chuan bus chuan a hau tak em a, Luh leh chhuah zung zung ka harsat a, ka ute kaih chawp a kal ve thei tawk tawk ka ni vang chuan taxi kan hmang mai thin a. Nili lai mai khat la thu falkawn thleng up down a taxi kan hmang ta chu taxi fare tam duh thin hle. Bus ka chuang thei miau si lo va, fare ringawt pawh sum tam tak kan seng tawh. Mahse ka ute chu phun nawi miah lovin Hahdam taka falkawn ka thlen phei theihna kha an duh ber a, engmah an sawi buai ngai lo. Ka ute min duat zia kha tun hnu hian ka hriat chhuah belh nasa. Chutia in entir tura Falkawn kan kal dawn chuan thawmhnaw hak turah ka buai fo mai. Ka thawmhnaw hak theih mang ka nei tawh lova, ka thawl vek tawh a ni. Kan in entir ni hmasa berah chuan doctor chuan ka rihna tlak hniam leh hniam loh min zawtin min inbuk tir a. Kg 37 chiah ka lo ni tawh. Nula puitling kg 37 chauh chu ka cher dan tur zia chuan mitthla thiam maiin ka ring. Ruhlang, vurina tuam an tih ang tak tak kha ka ni. Ka kum phu lovin ka lang upa vek tawh bawk. Ka hmel ka en khan ka lungawi thei lo. Ka biang a ki vek a, ka mitkhur a thuk em em bawk. Ka khuh nasat em avangin doctor chuan khak test turin min ti a. Test result ngaihven leh thil tul dang buaipuiin ka u te chu an vak kual nasa thin hle a. An kalna apianga zui zel thei ka nih loh vang chuan canteen ah ka lo nghak a. Chutia canteen a ka u te nghak a ka thut lai chuan naupang ho school bang vur sen ei chu ka hmu fuh ta a. Ka ei ve chak lutuk kha ka rilru a awm reng mai ni. Ni tam tak chu mumal ei tawh lo leh tui tak ngial pawh ka dang ro hnem khawpa in ngam lo ka nih vang chuan thil ei chak kha ka pe na viau tawh a ni. Ka hrawkna avang khan ei theih mang chu ka nei chuang lo. Ka ei chak zawng ka sawi a, ka u ten i hrawkin a ngeih lovang an tih te hian ka mittui tling tawp thin. Ka dam loh rei tawh em vang kha a ni ang. Tichuan, ka ute lo let hun nghak hlel em emin ka lo thlir a. An rawn let ve leh chuan vur sen ka ei chak zia chu ka lo hrilh a. Falkawn khawlum nisa rum raka ran phar kualna lamah khan an chauh dawn teh reng nen. Chauh pawh sawi lovin ka ei chak em em vur sen zawng turin Falkawn nisa vawl vawl karah chuan an thawk chhuak ta. Rei tawk an zawn hnuah an lo let leh a. Vur sen kan hmu zo lo tiin Vur eng min lo hawn daih nih chu. Dam lo rei tawh, rilru no bawk si. U te kar pangchang tak thin chuan vur sen ei chak na na na, vur eng min lo hawn daih kha ka hrethiam thei lo va, ka lawm thei lo. An zawng uluk tawk lovah ka ngai nghet bur tawh. Lungawi lo leh tum bur chung chuan vur eng chu ka ei ta a. Ka vur eng ei chuan ka vur sen ei chak chu hnem zo chuang si lo. Ka khawngaih bawk si, ka nuihza bawk si, dam lo chau tawh tak mai tawh. Vur sen ei chak, vur eng han in ei tir kha chu a lungawi thlak dawn loh em bawk a, hei chu ka feel thei kei pawh malaria vangin ka thi tep tawh a, theihai ka ei chak em em a, min ei tir phal tlat lo mai a, ka thinrim zia kha theihai aiah balhla min pe a, a intuha lo khawp mai, kan belh ve zawk helai te kha ka rilru a rawn lang thui lutuk a, aw chhunzawm leh nghal ang. Tichuan ka u ten thil pawimawh buaipuia min kalsan leh zawk hlan chuan keimah ngei chu vur sen zawng chuan ka thawk chhuak ve ta alawm. U te kaih chawp kal ve thei tawk tawk, taksa ah ti pakhat mah nei tawh lo, mitkhur thuk vek leh biangki vu khawpa cher tawh ka ni. Chuti chung chuan vur sen lei tur zawngin nisa rum rah karah chuan ka thawk chhuak ve ta alawm. Min hmutute chuan ka cher em avangin mak min ti a, Min en duh tih hai rual a ni lo. Dawr tinah ka zawt kual vek a, vur sen lei tur reng reng ka hmu zo ta bik lo. Naupang ho ei kha ka hmu ngei si a, khawi mi ngen lei bik ang aw ti nuah nuah chungin beidawng takin canteen lam chu ka pan leh ta a ni. Vawiin thleng hian vur sen hian kan unau karah chanchin a ngah a, mittui tla phungin kan la nuihpui thin. In test reng reng hun kan hman lai chuan nikhat chu ENT doctor chuan ka hrawkna chu hmet vel a, bawk ang tak te reuh te si hi khawih fuh a, hei hi bawk niin ka hria tiin a test na room hranah min kal tir a, chutah zet chuan khawvela ka rap ber ka tawng ta. Ka hrawk chhunga thisen, thisen ti ila eng ber nge ka chhing tawh lo, syringe lianpui hian kahhitna tel miah lovin A lawng tawpin an hip chhuak ta anih chu. A nat dan kha ka ziah zawng pawh hian ka la feel vawng vawng thei. Na ka ti em avangin ka u kutah ka hmer vak a, ka mittui tla bawk. Hrawk no lai lo ni bawk si. Ka ti zaiin ka rap em a ni. Mahse, chu bawk ang tak chu Pathian zarah eng thil pawimah lo ni lo hlauh va, ka lawm asin aw. Chumi ni chuan doctor chuan naktuk ah ultrasound ti turin lo kal leh rawh u min ti a, a hmain Champhaiah ultrasound kan lo tih tawh vangin ka hre em em a, a chhan chu Ultrasound tih dawn chuan tui litre hnih thum tal zung miah lova in a ngaih thin vang a ni. Dang ro zual changa tui lem khat lek lem lui ngam tawk tan kha chuan huphurh awm tak a tling a ni. Haw lamah chuan kawng tluanin rilru hah takin ka awm a, engtin nge tui litre thum chu ka inthei ang le? Doctor in tui ka intheih hun min nghak a, ultrasound tih ni tur min sawn sak mai tura dil mai chiam niang le tiin ka inngaihtuah buai nasa. Ka rilru ha sin aw. Tichuan, Pathianin engkim a ti thei lawm tiin ka rilru a tawngtaina a lo lang a. Hotel kan thlen chuan ka ute chuan tui leh eitur lei zawk turin min chhuahsan a. Chutah chuan kawngka chu chhung lamah ka kal a. Khumah chuan ṭhingṭhiin Pathian hnenah pangchang takin tui in thei tura Ka hrawkna chu ti dam turin ka dil ta tawp mai a. Lalpa, thil tam tak ka dil lo che. Hausakna leh he khawvel thil te hi ka dil lo che. Ka tui hal em vang hian tui in ve theih ka chak a, ka hrawkna vang hian ka in thei si lo. Lalpa, i chet a ngai. Ka mamawh che. Duh tawka tui in thei turin ka hrawkna hi min tihdam sak rawh. Chu chauh chu ka dil che. Lalpa, i thil tih mak min hmuh tir rawh ka ti a. Ka theih tawp a ringin ka au. Ka tap hawm hawm bawk. Pathian ka beiseina kha a san em avangin tih tak zetin Pathian ka au a ni. Min ti dam nghal thei tih kha ka chiang lutuk, ka ring em em bawk. Bible a kan hmuh, amah rinna nei chunga damlo a tihdam te hnenah khan, Lo nghak lawk rawh, nakin a i dam ang, naktuk a i dam ang a ti ngai lo. Tihdam i ni, i natna ta lo dam tawng che a tih rual chiah khan dam nan chang nghal zel a nih kha. Kha kha kei pawn ka tawng ve thei tih rinna nasa tak ka nei a, tihdam i ni min tih rual khan ka dam ve thei tih ka hria. A thil tih mak min hmuh tir turin ka dil tawp mai ni. Mak deuh mai chu maw? Chutia ka tawngtai lai chuan ka hrawkna chu a dam tawh tih thu hi ka thinlungah lo thleng ta anih chu. A chiang lutuk. Tichuan ka tawngtai lai reng chuan chil ka lem chhin a, ka hrawkna leh thip em em kha a awm tawh miah lo tih ka hre thei. A mak asin. Pathian hnenah tap chungin lawmthu ka sawi nghal a, ka lawm dan kha sawi fiah thiam chi pawh a ni lo. Chawp leh chila tawngtai chhanna ka dawng chu ka lawm hle mai a, vawiin thleng hian harsatna ka tawh changin ka hrawkna awlsam taka tihdam dan khan chakna min pe thar leh thin. A mak ka tiin a ropui ka ti bawk si, ka sawi bang thei lo. Ka ute rawn haw hnu chuan ka tawngtai lai ka dam thu hrilhin tui chu ka inchhin ta a, ni tam tak tui hal rehna khawp pawhin ngam lo ka ni bawk a, ka tui lo hal ngang mai. Litre khat ka in zo tep a ni. Aw, tui intheih hi van lo hlu tak em? Lalpa ka lawm e ka ti a, ka mittui hi luang reng mai ni. Tichuan ka hrawkna chu doctor ten a chhan an hriat chhuah hma leh damdawi mum khat pawh min chawh hma hovin Lalpan min ti dam ta a ni. Lalpa hi ropui ti ro u. A tukah chuan ultrasound ti tur chuan ka inline ve a, ka luh hma chuan tui ka lo in char char bawk a, engmah ei mumal lova rei tak pum ruaka ka awm vang a ni ang, chutia tui tam tak ka in ta thut chu ka pumin a zo lova, ka insa zawng zawng ka luak chhuak leh vek, bathroom ka pan hman tawh si lo, mi awm tlem deuhna lai nia ka hriatah ka va luak tawp, miin min en duh si, zahthlak thei bik asin. Tui chu bul atangin ka intha leh ta nge nge a, ultrasound tih dawn ringawt pawh khan ka va han buai bik tak. Chumi ni chu ka la hre reng mai, zirtawp ni a ni a, test ngai zawng zawng kan test zo tawh. A kar leh thawh tan ni ah chuan result te doctor entir a, kan awm dan tur ngaihtuah a ni dawn ta. Zirtawp ni tlai kan haw chu ka chau em em mai a. Taxi atanga ka chhuk chu ke kal thei ka awm tawh lo. Khat la kawn, mipui tam em em, insul pel zut zut karah chuan ka u Marimi chuan min pu a nih chu. Nula puitling ve uaih tawh, khawlai min an pu hnawp hnawp mai chu maw, mi zawng zawng khan min en thup ni berin ka hria. Ka zak lutuk a, ka hmai ka phum bo vek. Ka ziah zawng pawh hian ka mitthla ah hian fiah takin a la cham. Hotel kan thlen chuan ka mut hi chhuak em em mai a, zirtawp tlai atang chuan chawlhni zan thleng chu inthiar tur bakin ka tho chhuak lo. Zan thum leh ni hnih chhung khan ka tho harh mang lo nih chu. Ka mit hi ka meng thei thlawt lo, a chhuak ngawih ngawih hi ni tawp mai. Inrinni-ah chuan ka thiante pahnih, Aizawl lama hnathawk a awm ta, Mapuii leh RD te chuan veng hla tak atangin kan thlenna hotel-ah chuan min rawn kan vang vang a, kum hnih vel lai hmu tawh lo kan ni. An hmel ka hmu a ka lawm zia kha. Mahse, college kan chhuahsan hnua kan inhmuh leh danah erawh ka lungawi thei mawlh lo. An nin hriselin an hmel tha em em a, hna tha tak an thawk tawh bawk a, kei lah ka chhiar chhe em em tawh si. Chutah titi thei lovin ka mutsan nileng thak bawk si. Mahse khualkhuaah pawh ngaihsak tu thian tha Lalpan min pe zel a, vannei ka inti hle. Khami nia kan thlalak ka en apiang hian ka mittui tla chiah thin. Ka cher lutuk kha ka rap awm zawk hial. Khang hun lai ka thil ei kha ka ngaihtuah let hian dampui tlak kha mumal takin thil ka ei meuh lo. Engtin nge kha leh chen kha ka dam theih zawk le tiin zawhna ka inzawt hial thin. Chuta ka hriat chhuah tak chu maw ka nunna chak lo tak kha Lalpan min lo chelh sak hram hram a lo ni tih hi. Lalpa hian ka chungah a za ngai a, ka zir tur zir chhuak lova ka boral mai kha rem a ti lo tih tun hnu hian ka hrethiam. Vawiin thlenga ka lawm thusawi tamna ber pawh la ni reng. Chutia harh mang lova ka mut ngawih ngawih hnu chuan ka ute chuan ka muhil chu a khat tawkin min lo check reng a, min kohhar an tum deuh reng bawk. Ka mut a chhuak lutuk min lo be tawh su ka tih chuan an ngaih tha lo telh telh a, ka mu lai chu min en tlawk tlawk mai a ni. Zanah pawh tui takin an mu ngam ngai lo. Ka that leh that loh min vil pah a reng a, keimah vang khan an rilru hah thin zia kha ka hria. Min enkawlna lamah khan an taksa leh rilru chau zo tawh a ni tih an hmelah pawh hriat theih. Mahse chuti chung chuan min fuih reng a, Lalpan a ti dam leh vat ang cheng a, i la thau mam leh vat mai ang tiin ka cher tawh em vanga ka rilru na em em thin pawh min hnem hram hram thin, ka thlamuanpui thin lutuk. Min hmangaihtu chauh pawh sawi ngai miah lova duat taka min enkawltu u fel tak tak ka nei hi ka lawm thin. Thawhtan niah chuan test zawng zawng result chu doctor in a en ta a, damdawi in a awm ka peih tawh lo em em a, damdawi inah chuan ni khat lek pawh kha rei duh tak a ni. Chu bakah mahni khua ni lo leh nghal. Doctor chuan min admit lo hram se, in lama in enkawl turin damdawi min chawh tawp mai se tih kha ka duh dan a ni a. Ka u pawh chuan doctor hnenah a dil. Mahse, kan thu ni lo. Doctor chuan admit ngei ngei ngai tiin hetiang hian ka natna zawng zawng a sawi ta. I zun kawngah hian hnai khat vek a, pumpui ulcer nasa tak i nei bawk. I khak test result ah pawh chuap TB hmuh chhuah a ni a, I kal function pawh tha lo a nih hi a ti zui zat a, ka phu chiang khawp mai. A dam fel tawh ka ngaih ka kal kha a lo la dam lo nasa a nih chu. Heng i natna zawng zawng hi a mal te te tuar pawh a ni la, admit na tham vek i ni min la ti ta deuh deuh a. Chumi tlai chuan ward ah min hruai chho va, kan thlenna hotel a kan bungrua te va la turin ka ute pahnih chuan khatla ah min kalsan a. Hemi tlai hreawm ka tih zia kha ka la hre chiang hle. Ward a min dah lut chiah chu maw? Ward a dam lo mu te leh awmpuitute chuan hmuhnawm thlirin min lo thlir thup a. Ka cher em vanga mak min tin ni tih ka hai lo. Mahnin khawngaihna in ka khat a, ka u te lah an lo let leh mai si lo. Ka ta chhuak em em a, khumah chuan muin ka in lukhuh tlat phah nghe nghe. Hemi zan hian zan laiah ward a mi zawng zawng an mut reh vek tawh hnuah chuan ka khua sik sang tak avangin ka muhil leh thei ta lova. A hma zawng ka khua sik kha chuan ka vawt tih kha ka khur beuh beuh thin kha a nia. Hemi zan ka khua sik chu a dan a dang. Vawt tih chu sawi loh ka sa huam huam a. Ka puan sin pawh ka ngai thei lo. Min riahpuitu ka Umar ami chu ka kai tho va, ka chal a rawn dek chu sa ti ngang mai. Nurse duty te va hrilhin min han en chiang chu ka khawsik a lo sang em em a, rang takin na chhawkna in min check sawn nghal. Nurse ho hlauthawng kha an phe suau suau mai ni. Tui vawt hi chawhtawlh an rawn siam a, Rumawl remchang chuan ka u hnenah ka ke chu dep dai char char turin an hrilh a. Rumawl huh thlura min dep chung pawh khan ka ke sa kha Rumawlah sa tlang vek a ti ka u chuan. April thlaah chuan Falkawn chu a lo lum nasa mai si. Fan on lova awm theih chi zia zang a ni lova. Ka bul chiah mu nen chuan fan kan inṭawm a. Kei lah Chuap TB ka lo ni bawk nen, fan on kha ka ngeih lo em em a, ka khuh tuar tuar a. Khuh tawp hlei thei lovin ka khuh nasa lutuk kha ka uak leh tuar tuar thin. Chutiang taka ka buai thin avang chuan ka bula mu ka pi chuan keimah vang chauh chuan fan on lovin khawlum chu tuar ta thin a. A lum ti lutuk hi inzahna hian a inzap lawp lawp thin. Inthlahrun an duh thei ni aw. Damdawi inah chuan damlo lo tam zia chu ka mit ngeiin ka hmu a. Thenkhat chau zual deuh te, thenkhat buaipui ngai na tuara vial ngawih ngawih te an ni hlawm. Khum ruak a awm hman lo reng reng. Dam deuh hleka an hriat kha chu an chhuah tir zung zung thin. Damlo admit ngai inentir zinga an tam thin em vang a ni. Tichuan ni khat chu ka mutna thlang lama mu ve nutling pakhat chu a au ruai ruai a, an chelh bet a, awmngaihna hre lovin a rak tuar tuar a. Uata mi zawng zawng chuan chu nu khum lam chu kan hawi vek. Ka bula mu chu ka zawt a, eng na nge nia ka tih chuan pumna a nih saw. A na chhuah chuan uat pumpui kan buai thin alawm tiin min chhang a, ka khawngaih lutuk. Kei pawh pumpui ulcer hrik nei, ulcer mai pawh ni lo, ulcer nasa tak i nei tih kha doctor min hrilh dan a ni a. Chuti chung chuan pumna avangin ka la buai ngai miah lo va, Lalpa ka van lawm tak em tiin damlo reng chung siin Pathian hnenah lawmthu ka sawi thei tan ta a ni. Kha damdawi inchhungah ngei khan natna serious tak tak, rap awm tak tak te awm khawm te leh tawrhna nasa tak ka hmuhna hmunah ngei khan a lawm. Pathianin ka thinlunga Bible thu min pek. Philippi Bungli, Changli, Lalpa ah chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang lawm rawh u tih thu kha a taka ka tawn tak ni. Damlo natna hrang hrang tuar, na ngawih ngawih, rum ngawih ngawih te khan min hual vel a. Kei kha chu a lang thei a, na nei leh buaipui ngaiin ka awm ngai lo. Ka taksa chak lo a, a chau em em a ni mai. Kan ward ah chuan nu pakhat nerve tha lo, a lu lam harh vek si, ke lam chi thei lo hi a awm bawk a. Amah lo rit ve bawk nen pawm mai theih chi a ni si lo. A zun chhuak hlek se, a awmpuitute chuan wheelchair in bathroom ah an nawr phei thin a. Vawikhat zung tur ringawt pawh khan an buai thin zia ka mitin ka hmu a, ka khawngaih thin hle. Chutih rual chuan ka van neih zia ka hmu zut zut a, Aw Lalpa, kei chu dam lo ve tho ni mai la, keiin ka la kal thei a. Wheelchair nawr ngai lovin bathroom thleng ka la kal thei a. Lalpa, ki tha min la pek avangin ka lawm e, ka ti leh thei ta. Ka mita ka hmuh leh ka benga ka hriat te khan taksa dam lo reng chunga chhungril damna min pe a. Chu chuan thinlung zawng zawnga Pathian hnena lawmthusawi theihna nun min pe ta a ni. Mahni zung thei lo, zun siak ngai ka hmuhin ka van neih zia ka hmu leh a. Kha leh chen ka dam loh chhung khan inthiar lamah harsatna engmah ka nei ngai lo. Ka taksa chu na mah se, zun siak ngai lovin tha takin min zun tir thei a, ka lawm e ka ti ta zel a. Nikhat chu ka khum leh lam chiah hian nu pakhat hi an rawn dah thar a, khawsik pui thluak a lut avangin a a ruai a, nutling fa pawh a nei tawh a ni. A sawi ngai a sawi nawn tluk tluk a, a chang leh awmze nei lovin a tawng vak vak a, Mi thusawi a hriat hnuhnun apiang kha a lo sawi nawn char char thin. Ka khawngaih em em a, a awmpuitu an pa pawh khan a hahpui thin hle ang. Zanlaiah muhil thei lovin a tawng char char a. Zankhat chu zanlaiah Apa, apa tiin a tawng zankhua thak a nih chu. Zanlai nutling pui tawh, thawm ri dang engmah awm tawh loh hnua Apa, apa tia au ta loh loh chu Rap awm duh thin tak a ni. Rap awm duh thin tak a ni. Ka rilruin na tuar ka hmuh te chu ka tawngtai sak thin a. Chutih rual chuan lawmna tur dang Lalpan min pe leh ta. Khati khawp khan dam lo rei tawhin ka taksa kha chak lo hle mah se ka rilru harh tha a, rilru lamah buaina ka nei ngai lo. Lalpa, ka taksa te hi la chak lovin natna hrang hrang ten min bawm vel mah se Rilru buaina lakah min chhan dam a, vawiin thlenga rilru harhfima min awmtir avang hian ka lawm e ka ti leh thei ta a ni. Damdawi inchhungah chuan nitin lawmthu ka sawi a, lawmthu ka sawi fo hnu khan lawmna tur dang Lalpan min pek belh zel a lo ni. Pathian hnena lawmthu sawi tam apiangte hian lawmna tur an ngah thin. Thil nihphung pangngai ka lo ngaih. Lawmna chang ka hriat ngai loh tam tak te kha lawmna tur vek a lo nih zia ka zir chhuak chiang hle. Damdawi inchhungah khan nitin lawmthu ka sawi a, ka dam that lai khan chaw leh tui ka ei a, ka in thei te kha thil nih dan tur ve rengah ka lo ngai thin. Lalpa vang chauha puar leh tui taka chaw ei thei ka nih zia te ka hre chhuak a. Damdawi inah chuan damdawi in chaw mai mai pawh kha tui ti takin ka ei thei ta. Eng pawh hmei la, ka ei tui em em zel vek mai kha. Lalpa malsawmna a van ni chiang tak em. Hrawkna avanga tui intheih loh hrehawm zia ka tur atang khan hrawkna miah lova tui intheih hlut zia ka hre chhuak ta bawk a. Kan tui hal a, duh tawka tui kan in pawp pawp thei ringawt mai te pawh hi thil nihphung pangngai a ni lo, Lalpa vang chauh a ni. Vawiin thleng hian tui ka in apiangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi ziah thin. Chutiang zelin kan taksa dama thahnem ngai taka hna kan han thawk mawlh mawlh thei te hi thil nih dan tur ve reng a ni miah lo a nia. Lalpan damna min pek loh chuan engmah kan ti thei lo. Lalpa lawmna tur hi kan nga sin. Nehemia bungriat chang sawmah chuan Lungngai in awm suh u, Lalpa chunga lawmna chu in chakna a ni si a, tih ziak kan hmu a. Lalpa chunga ka lawm tlatna kha Lalpan ka chaknaah min lo puan sak a. Taksa chak lo leh cher chhe em em chunga Lalpa ka lawm fo theihna khan chakna min pe a. Lawmthu sawizen loh nunin min thlak thleng sak ta a ni. Lalpa remruat dan hi a mak asin. Ka tana tha tur vekin khang natna te kha ka tuar a. A hun lai chuan hrethiam lovin tap fo thin mai la. Tun hnua ka ngaihtuah let leh hian vawiin thlenga Lalpa chunga ka lawm fo theihna chhan a ni miau si. Bawrhsawmna hmanga nun thar min pek avang khan lawmthu ka sawi fo ta zawk a nih hi. Tichuan, doctor te mak tih khawpin ka tha chak a, kar khat chiah damdawiinah ka awm. Kar khat hnuah chuan dam takin kan chenna hmun Champhai lam panin kan haw ta a ni. Vawiin thleng hian hrisel takin ka awm zui ta a. Tlang hrileng satliah ka neih zeuh bak, natna khirh tak avangin vawi khat mah ka buai leh tawh lo va, dam hi nuam ka ti sin aw. Vawiin thleng hian damna min petu Pathian hi ka fak bang thei lo a ni. Nitin zing ka thawh ve leh Pathian hnenah ka taksa peng hrang hrang te hming lam kim dapin damna min pek avangin lawmthu ka sawi ta zia a ni. Damdawiin atang khan dama kan haw leh ring lo tam tak an awm a, chung mite chuan Ka taksa Lalpa hnathawn hmuh khan Lalpa hi van tha em an tih theih phah ta a ni. Lalpa ropui ber rawh se. He ka dam lohna atang hian kawng hrang hrangin Lalpan testimony min pe a. Khatia nasa taka tawngtaina ka dawng chung pawha ka dam nghal mai lo khan chhan tha tak a lo nei a. Chu chu hetiang hian tehkhin thu ka hnenah a lo thleng a. Thil engemaw kan training hian training kan chhuah hmain certificate kan nei thei lo. Training lai hreawmna leh harsatna te tuar tlang ngam a, tumruhna leh tawrhchhelna nei mi chuan training a zawh hnuah certificate a hlawh chhuak thin ang hian harsatna bawrhsawmna kan tuar a, kan theih tawpin kan tawngtai a. Kan beisei anga kan buaina chinfel a nih nghal mai loh hian Lalpan kan tawngtaina chhang lo ni lovin kan training kan la pass lova, certificate min la pe thei lo mai zawk a ni. Thihna hlimkawr ruamah vawi tam tak min humhim tawh a, natna tinreng ka tuar lai khan tidamtu nih zia min hmuh tir a, thihpui tham natnaah min tidam zel khan nunna hlut zia leh damnawm zia min zirtir a, a venhimna tel lova ka nunna derthawn zia min hriat tir fo bawk. Ka hun kal tawh ka chhui kir a, Lalpa, ka tan hi ni van tha tak em? Min va han hmangaih tak ka lawm i tiin Pathian hmangaihna avanga mittui luang chungin ka tawngtai tawp ka khar leh nge nge thin. Lalpa tha engtik lai pawhin ngaithlatu zawng zawng te he chanchin ka zia tang hian hlawkna kawng khat tal in chan theuh ka duhsak em em cheu a, chu chu ka ziah hma leh ziah chhung zawnga ka tawngtai na a ni. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Lalnunthari Tete-i. Awle, tun tum chu thui khawp mai. A ngaihnawm piah lamah hei chu a rial em em a. Tin, engkim mai, hmun hma, hming, ram te a nihna ang anga a tak rawn dah vek avang hianin chhiar a ti nuam zual a, tin a feel theih bawk a. Kei pawh he thu ka chhiar lai hian ka feel khawp mai. He thu rawn ziaktu Lalnunthari Tetei chungah hian ka lawm em em a. Ani Facebook lamah kan in-friend a, tichuanin ka channel a tihchhuah turin he testimony hi rawn ziak a. Min rawn pe ania, ka lawm khawp mai, ka ngai hlu khawp mai. Chu chu kan sawi leh lawk duh nih chu. In zavaiin hun hman nuam vek ule.